Christian Grey chuan amumanga anau panlai hun alo hmua apa in anu kut alo thlaka ama chu lo biru ve bok ma se apa chuan ron zong hmule ta tho ani enna Stacia Steele chuan hna muthar ve in an boss Jack Haidia thachang dol tu atanga Christian apo chuan lompuina pangpar ron thon nge nge a pangpar don chu paya han tum zeta ma se a thul le a enna chu ko thlera kalai chuan meche pakhat thian alo zui ruwa chumi zan chuan anna chu a thianu jo silem zia pho chuana awa troyom ve a ama lem ziak paruk ngot alo om ve a hmu chuan azam ril ru hle mai chulai hmuna an director chuan abula ron kalin mi pakhatin ron da ani thuaron hrila aron da tu chu Christian alo ni a ani chuan ron hnain anin karbo ruak chu ron chemal le atum hi alo ni a anna chu zanriakil puya som hala anna chuan arila tram em awangin alo rem ti ve maya Christian chuan ala du reng thule anin zomna siam thale tur chuan anna I du dan po angai chan thin tur thu a hrila anna chuan athu hnuaya da tum ta to lo tura lo hril chuan ani po chuan alo rem tia anin zomna ti nghet le zual turin Christian chuan a kilta ani enna chu a boss chuan e in tura chhuwa puya soma enna chu a hma a lo zui to tu bok khan ron be in enna chu a hriat thu ron hrila thu dang a soile lai chuan Jack chuan ron kai penga a thil soi chu a hrezik tlok man talo ani bara anom lai chuan Christian chuan aron hmuwa Jack chuan enna chu a be sei deuh ni na hria a Christian chuan enna le a boss Jack atan investment plan chi khat a hol sak thu alo hrila enna chu a phur te chiam lo enna chuan Christian nena tuk thon ei tura an chuana ami hmu ngai bok kha wa hmu le a Christian hena chuan a hriat mi ani le ni lo zota Christian ina anom hnuwa a file chu kewin chunu thalak chu a hmuta a hming chu Leila Williams ani Christian an athu hnuaya da thin ani a ma se inkung kaina pa ngai tak adu awangin anin threnta a pasal nein a pasal chuan car accident awanga borl san le hnuwa Leila chuan ril rulama har sana nei ta ani ana chuan hriat chian le zula chak awangin a file a nei le nei lo azota a nei ngei ti a hriat awangin a chan ma chuan file en chu adil ta a Christian ruma chuan ama hring tunu thalak awa hmua enna nen po ani nang hle mai Christian chuan anu chu cocaine addict ani thule kumli ani laya overdose a boral san thu alo hrila anu ruang chu ni thum zet awm pui nge nge chumi hnu chuan anu hron ni ta Grace nen damdoi ina in tongin ani chuan ayan kol seilian ta ani Christian chuan enna chu a chi le kwangtein to khom na hmuna kalpuya soma in buat sainan Elina Lincoln te saluna chuan a hruaya Elina hi Christian te chung kwa thian tha ania Christian tlangwal tan tir tanga BDSM nun chan lo zir tir tu ani ana chu chulai hmuna Christian na hruaya wang chuan a lom vak lowa Christian chuan a business partner ani thu alo hril thuaya ma se ena ngai chu a tha chi alo in hmu khom na tur hmunan pan ma chuan Christian chuan benwa bolron la in ana ka ku ka chuna thun luta Christian farnu miale Grace city nen in biak hnu in holiday nom tak mang thei tur in chan sik na an tel ve a ena chuan chang lo tling ve in a bank account na Christian an dollar sing ni le sangli a thun don ani bedroom a chuan Elina chuan ena chuaron pana Christian ne na in thren turin ron hrila ena ero chuan an laka tanga in thiar film turin lo hril ve thunga Christian in an wathlen le chuan ena kar vuak chet sak ani ti an ba hmuwa atu ka chuan ena le Christian te chu longnen in tolen turin an chuaka ena in an hato na hmun awathlen le chuan Christian nen anin ngai zong ti a hriat awangin Jack chu biak anuam lo hle mai New York lama le khabu chua tu te nena meeting nei dan tur lo ngai tu turin ron hrila a assistant a hroi ve don awangin ena chu ama room tur lo in ngai tu turin a hril ngal boka anu dewa Jack chuan ena chu ron ri satum ringot peka ena chuan atil muwa akhu pa lo do sakin atlan chuak ta daya pona va chua chuan Christian alo oma Christian hena chuan Jack a che dan chu a hril ngala Jack chuan an hna tangina ban phata ani
Jacob tak lawa wang chuan ena chu editor leilo ka tan an ruata an ho tu tenen an meeting na ena chuan huap zau zo ka le khabu ti chu a that arin thu lo soi ve a Christian a chuan chu tiang tur chuan hmala turin ena chu alo hrila ena bungrola tura an vakal chuan an ina chuan leila alo oma ena chu silai na ron kapa ma se a thel chiang hle ena chuan in beng dai nan Christian apon alangai ven reng thu alo hrila Christian le a bodyguard chu anon lut hnala chuta Christian chuan leila chu thingthi turin a hrila leila chu a thingthi hnala Christian chuan a thu nei na man nuam ala ti hle ti a hmu chuan ena chu atlan chuak ta daya leila po chu saikua ta anda ta ani ena alo le chuan Christian chu achunga lom lo hle mai a thu hnuaya midang da ala tum zel dan chungchang ena in a hril chuan Christian chuan lo hrethiamin ena in a kalsan lo nan a hma chuan a thingthi ve ta a ena chuan lo ngai damin an pahnih chuan hmangai na parmawi an lan tir le ta ani Christian chuan mangchhia a nei le a ena chuan a ron ngai ven vata Christian a ron har chuan ena chu in nei puya soma ma se ena chuan in ngai tu anan hun ala mo thuin a lo changa nikhat chu Christian le a business partner chu Portland an kala an lo hole lam chuan an chuna helicopter chu a khol boi thuta ram hnoya an tla zui ta ani ena chuan Christian te chet chuna thu chu lo hria Christian chung ten den thuthar nga ken TV an lo ena TV atanga Christian a hmu ani to thu an pon rol deuh tho chuan ama chu ina chuna lo lut ta ani ena chuan mia hne na tangin Christian birthday hnai to thu lo hria in nei puya somna kha apom ani ti lan tirnan EST in ziana ki cheina presena Christian chu alom kher mai an pahnih chuan Christian birthday party an kal duna chuta chuan Christian chuan ena nena anin hual tu chu apuang ta ani Elina chuan ena chu ron panin Christian chu hmangai tak tak lo le a ho sakna wang chowa duwa aron puwa ena chuan a hmaya a in tur ken chu a thea Christian po lo thleng ve ngalin Elina chu chuak turin ron hrila Grace po chuan an thom chu lo hre in Elina chu aron beng hoi soka chuak turin ron hril ve le ngalani Christian chuan ena chu pomin longdana ina hruaya chuta chuan in holna zungbun nen in holna nei puya somta a ena in apom tu a hril rual chuan halmoi ron halta ngala Christian a vole awangte nen chuan halmoi chu an lo thlir ho ta ani chuti lai chuan vaukam le lam atangin je khan shom ti takin a lo thlir ve a Christian te thalak kengin Christian a hmai zona chuan mei zelina depop ta hoka ena le Christian te chuan chung ko thar dinin hlim takin an cheng ho zel don nge je khan phu balak tumin alaron ti boy zel don ti chu hriat phak rul ani talo